Khaile podcast kan ṭan leh tawh dawn a, i vawiinah hei kan host ṭhin CZT kan hria kan hre ṭheuh ang a, i aiah vawiinah ka rawn ṭhu a, i CZT hi damlohna avangin tunah han damdawiinah te a awm mek a, i zaipui te a tawk a, chuvang chuanin thlirtute pawn inṭawngṭaina ah te min lo hriatsak ula ani pawh lo dam thuai theih nan te leh tin nakin lawkah khaile a rawn tih leh theih tawhna turin Tawngtaipuina leh Pathian hnena in lo thlenpui turin kan han dil nghal duh a, chuan vawiinah hianin hun nuam deuh mai kan hmang dawn a ni. OST chungchang te kan sawi dawn a, i OST chu kan hria a, inhnialna te a tam a, i enge zawhna pawh a tam a, i vawiinah hianin kan zingah Pu Arlalnunthara i A awm a, ani hi OST lo la rei tawh, lo la kumhlun tawh, OST avanga i enge hlawhtlinna tam tak lo nei tawh i a ni a, vawiinah ani hi kawmna hun kan nei dawn a ni. Pu Tetea tiin kan inko mai ang a, kan in address mai ang a tiraw? Pu Tetea i vawiinah i hun tha tak mai, i hun hlu tak min pe a, i rawn kal thei a, kan lawm em em a. Chuan i Self introduction te ni pahin kan ti nge i nangmah i chanchin te tin i naupan lai i khawia eng nge ni khawila tanga rawn kal nge i nih tih te tin chu bakah i ngawl veina ah kan lut deuh tawp mai ang a engtin nge damdawi te i lo tih chho a eng hun lai nge tih te kha min han sawi sak ta che. Umm nia aw ka lawm e. Nia hei kum sangkazgaw 82 Khan Aizawl ah hian ka piang a, Civil Hospital ah. Chuan ka nu hi zirtirtu, primary zirtirtu a nia. Chuan ka pa hi hemi forest ah hian a thawk a. Chuan Aizawl piang leh Sialian chu kan ni ve a ti mai ang maw. Chuan ah kan unau hi pali kan ni a, chuan mipa tha kan ni a. Chuan ah mipa han tih hian chuan a lo thlir tute pawn an thlir thiam mai ka ring. Chuan chu mipa enkawl hau tak zia maw? Chuan kan han sei lian chho a, chuan kan unau hi a lehkha zirna hi chuan kan sang lutuk lo. Amaherawhchu chu kan upa ber te hi chu thei sport te hi an theih ve a, chuan chutiang chuan an kan han khawsa chho a, kei hi pawl riat pawl kua ka nih chhoh vel atang khan damdawi hi ka ti chho ve tan a. Chuan a hmasa berah chuan hei liquid kan tih kha, kha kha a nia, kha kha I tah chuan thiante hi a mawhpuh loh theih loh a chhan chu kei pawn ka ka tawn hriatna kha chu ka thianten min han tih hmuh kha a nia ti mai ang maw. Chuan chulai karah chuan kan sawi zau lawk a tah chuan ka tih hmasak ber chu ka la hria a, kha tribal power beat north east beat contest an neih tum khamia tribal power pakhatna a nih tum Lamuala i khami An neih tumah khan kha kha ka tih hmasak ber nge ka la chhinchhiah reng ang aw. Umm ka hre tawh lo kha ka inti kum nge ni ang aw. Umm 98 a ni maithei kua kua sarih kua riat vel a ni maithei aw. Chuan khata tang khan liquid ah kan kal chho a khata tang khan pawl riat kan nih kum a nia. Chuan khata tang khan kan han ti chho a kei chu ka van duai ka ti a maw. Chuan chu mi chuan hei ruihtheih thil an tih hian Drugs chu nuam lo an ti ta ti mai ang. Entirna liquid te pawh leh pills te pawh an ti a. Mahse kei chu aw kei chu ka ni lo aw kei chu ka ni lo re re aw mahse zu hi chu ka in peih miah lo a maw. Damdawi ka tih hian ka bei nghal thlawp ka vawi khat tihna atang hian ka bei nghal thlawp mai ni. Khatiang khan ka ni se chu chu keimah pawhin ka rilru hian vanduai hi ka inti thin a maw. Chutiang chuan hun kan hmang chho a damthawi Tih chu a rapthlak zia chu ti mai ang, a i a hretu te vek ka nih ka ring a, chuvang chuan a tam khawp mai sawi tur lai kan ruih. Nia, ka tlaiah khan ni e, i damdawi hi a ti tam tak te khi chuanin ka tih hmasak berah chuan hrehawm ka tia, vawi hnihnaah pawh ka la luak nasa lutuk maw, vawi thumnaah pawh la nuam ka la ti lo te an tia, mahse nang chu khatia ang chi kha i lo nia i thlirtute pawna kan lo hriatah kan sawi lawk duh a chu heti laiah hian damdawi a nuam ti nghal te maw nuam ti miah lo te mihring hi kan in ang lo chuvang chuan khami a zir khanin i a in judge tawp thei loh ve a ni chu tiraw chuan tah chuanin nia ngawlveina kan han sawi lut ta a ngawlveina kha engtin nge i nun a tih engtin nge i nun a control a engtin nge i nun a kha a hrehawm em? A nuam em tih te anih chu han sawi khat lai kha han sawi zau deuh ta che. Nia. Khati hun lai khan ka thlir kir thin a maw ka mit ka rilru tian tun dinhmun nen hian ka ngaihtuah thin a, engtin nge ka tih ngai khan i ka lo ti mai a mi min hmuh dan tur te kha ka ngaihtuah tun hnuah hian maw i a mak hi ka nei zawk a, chhungkua te hian engtin nge kan lo khawsak theih zawk ni, ka nu leh pa khan engtin nge min lo enkawl thei ni tih hi ka ngaihtuah thin a tun hnu thleng pawh hian maw tah chuan ka nu hi Chu sawi ka sawi tawh deuh khan mipa rual kan ni a, tawngkam mawi lo se kan upa ber hi damdawi lo ti ve thin a ni bawk a. Khatiang chho ah khan hei pakhat enkawl pawh harsa a nia. Aw khatiang kha ni thin a e bawn tak a ni chutah keimah hi ka ti thin a. Umm hei mi zingah pawhin ka awm ngam lo keimah hi. Khati hun lai khan chuan hei khawlaia tam chi hian ka awm lo va. Tian zing karah hian damdawi man tur ka ngaihtuah ka neih hian ka han chhuak zawk a, chuan inah ka haw a, inah ka rui mai thin a, chutiang chuan ka awm thin a maw? Chuan chuti chung chuan ih hei khawtlangah pawhin ka inhman ngam loh phah. A chhan chu mi min hmuh dan tur te ka ngaihtuah a, thlan laihna ni se han lai ve ila a ka rilruah hian I min ngaihtuah lo mahse min ngaihtuah ang ti mai ang min en dan ringawt te hi ka ngaihtuah aw khatiang khan ka awm thin a chuvang chuan ka inkil tawih nasa viau thin a chuvang chuan khawtlangah pawhin ka inhmang nasa lo ka tlangval chhuah chho tirh vel maw chu chuan ka inhmang nasa lo khawp mai chutih rual chuan i theih ang ang a a buai thlahna lai ber chu damdawi tih chu mi nun angin kan nung ve thei lo. Kan thawhhlim atangin damdawi kan ngaihtuah a, engtinge ka neih thei ang tih ringawt kan ngaihtuah a, kan han pawisa kan han neih a hnuah engtinge nge engtinge pawisa kan neih thei ang kan han tia hnuah engtinge damdawi kan neih thei ang a hnuah engtinge tihna kan neih thei ang tih kha tih khan inzawng reng rengin ni leng hian kan hmang tak aw a kual char char mai a ni. Chumi piah chuan kan sawi duh chu khatia ka tih thin lai khan Ka ka mu dawn apiang hian hei tah chuan kan sawi duh chu ka nu hi tawngtai mi ania chuan kan tet lai kan hriat theih tir atang hian tawngtai hei room ah hian rawn kal a in tawngtai tawh em tia lu chunga kut hmata min tawngtai thin hi ania chuvang chuan khatia kan han sual thin lai viau pawh khan zanah hian tian a rawn tawngtai thin a chuvang chuan kha kha I keimah hian ka nun hi tam takah hian tawngtai ti mai ang maw hi a bet ve a. Ka ruih chhiat lai ber pawh khan tawngtai hi ka thlah ngai lo ka zan mu dawn hian. Kha kha chuan zanah hian ka ti tawh miah lo ang ka han tia chuan Pathian hnenah te hian ka han tia ka ti tawh miah lo ang hian ka han tia. Mahse chuan syringe te hi kawmchar ah ka han paih a ka ti tawh miah lo ang Lalpa ka ti tawh miah lo ang ka han tia. Chuan zanah kan mu a tukah hian thawhhlim atangin ah ka zu chhuak leh syringe kha ka zu zawng leh a ka tih ang khan maw tiang reng reng khan chuan kan thiante ho nena kan tih reng reng pawhin kan thiante hian kei chu tun chiah ka ti tawh ang hei bak ka ti tawh lo ang hian min an ti chi zauh zauh thin a ni. Tah pawh chuan ka hauh tam ber thin chu ka thiante pawh khatiang khan ti ziah suh u Pathian atang loin chuan i nghei dawn lo. Tih te hi ka tih thin dan a nia maw? Chuan hei Pathian hian ka nunah hian i hna thawk a nih ka ring. Tianga kan awm chhoh theihna chhan pawh hi Pathian vang liau liau leh aw. Chinah khanin i i sawi zawk kha a tirah chuan liquid in ka tan a i ti ta a ni tiraw? Chuan khatah khanin liquid kha liquid atang khan vawi leh khatah chuan i number four kha i inchiu tawp lo ta tiraw? Chu chu engtin nge khami kha i kal chhoh dan laia kha? Tah chuan maw mak em em chu nia i inchiu ki pawh ka hlau. Middle school kan kal lai te pawn hei vaccine kan tia khatiang chi pawh khan tlan bo ngawt ka ni. Khatiang khawp khan ka tlan bo a inchiu ai chuan tia tlan bo thak thak ngam kha ka nia maw. Chuan liquid kan ti chho a chumi hnuah number four kha chase in kan han ti ta a chuan chu inchiu kha kan la hlau tlat a. Chuan khami hnuah khan chuan chess kha lo hau tak ve sia. A mak lutuk khat atang khan chuan chess kha tia pawisa vel kan han neih loh chhoh kha chuan inchiu kha chu maw kan lut ngei ngei a ni tawp. A mamawhna in a rawn nang a, in inchiu ta ngei ngei a inga hlau pawh khan tiraw chu chu ni chho ta. A nih leh ni e, insin khan kan han sawi tawh a, kum 13 vel ami OST kha i lo la tawh ta a ni tiraw chuan chutah chuanin OST hi engtin nge i lo hmelhriat Khawi atangin nge i hriat tih laia kha? Ka hmelhriat dan tak hi chu I Sunday hian vawi khat chu ka la hre reng mai. I hei kan vengah chuan thutkhawmna deuh liat liat hi kan nei a tiang kan Sunday tlai hian kan ti ti ho thin a maw. Chuan KTP an hmang ta lo na nana chu khatiang khan thutkhawmna khan kan thukhawm lai hian kan thianpa hi rawn kal a. Chuan OSC hi rawn sawi a ni. Chuan engtinge chu chu ka ti ka zawt ta ni khan lo hre khawp a lo la thin a maw. Chu chuan Engtinge in neih theih dan te ka ti ka zawt a, chuan ah hei Sunday mi tur hi chu min pe lawk a, chu chu i duh leh ka lo sem then ang che chu min ti a, chuan ka lo hmuam ve chhin teng a ka ti, khalai khan ka nun kha beidawng tawp, ngei na chance kha ka zawng thin a, mahse ka hmu si lo ti mai ang, i enge Pathian in min lo ngaidam se camp te kan lut thin a, camp ka lut a chuan ah thar tha lutuk angin kan awm a ti khan ka rilruah ringawt chuan khami Drugs bawi atanga chhuahna kha ka ngaihtuah a ni. Chuan camp te kan lut a mahse sawi ang deuh khan thla khat te rawngbawltu te kan zui a maw thla khat te ka tha a ti khan khatiang khan hun ka hmang a ni ka nun a beidawng tawp khalai khan chuan khatia kan thianpa in min han tih takah khan chuan min hmuh ta hei Sunday dawh sawn a inpe lawk thin an chhut kha kha engtinge rawn lak chhuah ka hrelo chhungten kha kha lehkha atang khan min pe chhuak ve ta tam lovin maw a zah ve vel kha. Chuan kha kha kan hmuam ve ta hmuam dan tur te min hrilh a. Kan hmuam kha chu khami nileng khan damdawi ka ti lo a ti mai ang lo suffer deuh kha ka ni sa bawk hrim hrim a. Kha kha tha hi ka ti khawp mai a. Chuan ka hmuam kha ka ta tang khan ee ka tih chi ni anga ka tia. Chu chu nupui ka nei tawh hnu tho a nia. Chuan kan nu bulah hian ka sawi a. Kan nu pawh khan a chuti nih chuan tian tia chuan summer te min kalpui ta maw a tukah kan han kal ta chuta tang chuan ka hmuam chho ve ta. A ni leh OST kha in la chho ta nupui neih tawh hnu nia tiraw chuan kum engzang in in nei tawh tunah hian? Kum 16 kum 17 dawn a nih chu kan inneih ve tak. A ni leh damdawi tih chu kum sawm nih leh tih daih a ni tawh dawn a ni maw tiraw? Chuan chutah chuanin OST kha in la tan ta a ni. Chuan OST in lak tan tirh khan a ni leh nangman eng nge harsatna i tawk em? Nge i tan nangmah kha hma i sawn nghal em em nge engtin nge ka tlai chho a kha han sawi in sawi leh chhin hrim hrim nia. Nia ka sawi chak khawp mai. Na chu ka sawi ang deuh khan Keimah ka nun ka beidawng a, chuan chhuahna ka zawng a ni. Chuan OSC khan sawi tak a han tih tak ah chuan tikhan ka hmelhriat chho ve ta a. Chuan kan la ta a, a tir chuan ka la tha lutuk. Chu chutih lai chuan Pathian zarah ti mai ang maw? Tuna kan chenna in tur khu hei ka nu leh pa din a nia. Chulai khu kan sak lai vel a nia. Chulai chuan hei hnathawk te hlawh te a lo tam a ti mai ang maw? A lo hau tak sia kha vang khan tiin Theihtawp chhuah khan kan pu kan thawk ve thin a. Khami OSC kha chu awm la lo la chuan hna ka thawk peih miah lo ang. Zingkarah ka han kal a, Dariatah te min hawn sak a, riat la chan ve te chuan ka han la a, ka haw thla a, ka hmuam zo hi. Ka tarang kan tur nilengin mi pangai awmin ka awm. Hna ni se ka thawk a tikhan maw, tha deuhin ka thawk a tikhan ka thawk a. A hma i ngaihtuahna tibuai thin zawng zawng kha lo awm ta lo ta ni maw tiraw? Chuan hei Entira safar kan tih ang chi te, buai lutuk hei zawi ngawih ngawih kan tih te, mittui hnap tui kan tih ang chi zawng zawng kha kha nei miah lo khan tikhan tha deuhin hna ka thawk thei a. Khatih lai khan inhlawh pawh ni se thiante zingah hian inhlawh pawh ni ila ka zahpui awm ka ring lo, OSC ka lak khan maw chutiang kawp chuan hna kha ka thawk tha a. Chuan mahse a hun an rei deuh khan hun an rei deuh tih khan Thlali thla nga vel chu ka la chho tih tawh khan hei mix kan tih ang chi deuh kha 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 kan ti ve chho leh a nih chu ber a rei lo te chu kha ka ti ve hman a ni pills kan tih ang chi kha a tih chuan nawmna kha ka hre vak lo mahse an han tih tak luih luih ah khan chuan ka han ti ve maw. Ngawlvei thluak kha chuan chiai chiai kha chu lo la ngai thin a tiraw khati chung khan khang han mix zeuh te kha chu nuam tihna Nuam em em ang a, lang lo pawh kha nuam ve riau na kha a awm ve tlat mai dawn sia. A dik chiah chiah chu. Chutlaiah chuanin a nih lehkha khan engtin nge i i OST lak kha a nghawng? Ih maw? Tah chuan staff te hi ka fak tawp a maw? Ka lakna bik Samaritan Society of Mizoram khi Chamari khi hei ka fak khawp a. I khatih lai khan nia Mix lo kha chu tlem te kan ni ang, mahse thenkhat kha chu an hre lo va. Thenkhat kha an langsar khawp a, kei pawh kha langsar pawl ka ni ka ti teng. A chhan chu zingkar ah kan han umm thenkhat te phei chuan a hei putea te rawn thleng leh tawh ania mit lo len tha deuh ro te an lo ti ang chu tiang khawp chuan hei a pills ang chi kha maw chu chu ih an tawng dan deuh chu nia kei pawn ka hria. Mahse khati chung khan min en rem lui a ni. Khami a relapse kha A relapse si la dik ang em aw ka hre lo va. I OSC tha deuhin kan la a, mahse damdawi kha chu ka tih loh phah a. Amar chu mix kha maw? Kha ber kha kha ti chung khan tlem a kai deuh mut chhuak deuh duar duar a kan han kal chung pawh khan enrimna nen ti mek hriatthiamna nen staff ho khan min lo en a maw? Chuan min la pet hram hram a. Kei bikah phei hian chuan maw? Vawi khat pawh kha ka dose min hmuam tir loh ka hre lo, khami tlem a ka lo kai ve deuh ti meng pills ka lo ei hnem deuh vanga ka mut chhuak tih min hriat viau pawh khan maw vawi khat pawh kha ka dose min nghei tir ka hre lo, chutiang kawp chuan ka van nei. Nia, khatiang a zir khanin dose te pawh khan lo siam rem ve thin ta, tiang chuanin support staff atang pawn tha tak i dawng a, counselling te pawh i dawn ngei Ka beisei a, counselling te eng angin nge in dawn thin? Kan dawng tha khawp mai. Khatih hun lai khan thla hnih danah vawi khat vel kha chu kan dawng ngei ngei, thla tin kha chuan kan dawng tui la chuan dawt ka sawi mai thei maw? Aw, kan tam ve bawk si aw. Thahnem ve a tiraw, thla khat a han tih zawh vek kha chu lo theih lo ve mai thei a. Anih chuanin tikhanin in mix chho ve bawrh bawrh ta a ni. Chuan engtik laiin nge kha kha i lo kalsan a, engvangin nge i mix tawh lo a maw? Engtin nge tun dinhmun thleng tur hian ka tlai khan engtin nge i kal chhoh leh dan? Tah hian maw? A bul berah chuan nia, ka nu hi ka ti lo thei lo, ka nu hi ka ti lo thei lo chuan chu Ka damdawi tih thin lai pawh khan chu a hma khan OSC ka lak hma damdawi ka tih thin lai atanga innei chho tawh kan ni bawk a. Kha tih lai atang khan tun thleng hian hei inhauh kan tih ang chi maw nupa in vin bur bur hi kan la nei lo. Entir nan ka fak na em em chu ti teh kan nu kan fak deuh luai a nih chu. Ka ruih thin ber lai pawh khan I eng nge niang? Hei tawngkam vin hian vawi khat mah hi tun thleng hian min la vin lo. Chu chu lo ah hei keimah pawh hian tian kan eng lo va, tlem a lo tih tauh chang te ti mai ang mipa te chu ti mai ang maw le chuti kha ti tia tawngkam eng emaw ni han tih pawh hian tawngkam vin hian vawi khat min la chhang lo. Hei hi niin ka hre chho ka tia, ka nu min en remna hi maw? Hei hi a bul berah chuan Pathian a ni. A dawtah chuan kan nu hi ka ti lo thei lo. Aw Pu Tete, ni e, kan han sawi chho bawrh bawrh a tikhanin ngawlveina chungchang te damdawi tih chhin dan te kan sawi a. Khatlaiah khanin ngawlveina avang khanin harsatna te pawh tam tak i tawh ka ring a, khawtlangah te inchhungah, chhungkuaah maw tin hna sum leh pai engkimah aniang chu tiraw khang anga harsatna i tawh te kha kan han min han hrilh leh thei em? Aw hrilh thei e. Chu damdawi kan tih thin lai chuan maw ka ti thin a, hei ka chhungte pawn thil lei turin min tir ngam lo. A chan chu thil kan zuk lei chuan dawrah kan bat thin a, ti mek maw hei ka nu leh sorkar hnathawkah chuan ih sum nei tak kan lo kan lo ni lo va, chhungkua ni se khawsa thei tak kan lo ni lo va, dawrah thla tluanin kan ba a, chuan thla tawpah hlawn lak vel an rul thin a, khatiang chi kha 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 sorkar hnathawk chu ni deuh tlangpui a kan vengah phei khawn chu. Chu lai pawh chuan ka nu leh pa hian dawr leh min tir ngam lo thil engmah a chuan chu pawisa min han ken tir se chuan khami pawisa min ken tir kha kan han ak a, kan han pai pawn a, a dawr a a thi lir bain kan la maw khatiang khan kan lo ni kan kan kal thin a tam duh e chuan khatia tih khan ih a hnuah min han hre chhuat takah khan chuan chu dawr kal ah pawh min tir ngam tawh lo. Chutiang khawp chuan chhungten min ring lo ti mai ang maw? Khatiang te kha nia a khawtlang chu thuhran chhungkua ni se ti khan amaherawh chu ih keimahni lo in hei rui loh lai chuan kan inthlahrung ve lutuk tho a mahse chakna lo kal dawn chuan engmah pawisa khi kan nei lo reng a keimahni na kan thil tha neih ang ang chi te tih ral kan han tum a maw? Chutah chuan Pathian zara ka van neihna em em chu keimah chuan mi thil han ruk ang chi te ai chuan keimahni thil han sawr ang chi te. A damdawi ti thinah chuan. Hi awm lo thei lo. I ka ti tawp keimah pawh maw leh kan thiante ah pawh hian ka ti thin a. Keimah hian kan thil nei tha ang chi te a hralh theih ang chi hi chu ka ti ral mai zel. Midang pawi va khawih vak si lo khan tiraw a jail bang te han zut rum rum ngai kher lo in. Tah chuan kan lo inrawlh leh lawk. I Pathian zara ka vah nihna chu maw jail hi vawikhat mah ka lut lo va, chuan home ah vawikhat mah ka ka awm lo. Hei hi eng nge chhan ni ang aw ka ti kha tih lai khan maw i ka nu leh pa te hian min min dah kha an tum lo nge ka hre lo. A lehlamah chuan ka nu leh pa kha ka zah a ti mai ang. Eng nge niang khatia thil kan inchhung thil kan lak chu kan tih ral a ka rui deuh ka haw pawh hian ka nu leh pa hi rui chungin enge an hmain ka awm ngam lo. Aw, i rui leh tawh ni maw min tih pawn ka rui lo ka ti tang tang chutiang khawp chuan maw rui rui hmel anga han awm han hmachhawn hi ka ngam lo hrim hrim ka nu leh pa te hi. Chu kha vang te pawh kha ni maw ni aw te ka ti a maw. Pathian zara ka van nei khawm mai aw. Damdawi in ti ta tiraw nupui te kha tikhan in nei chho ta sia nupui te chawm fate ngaihsak Nupui raipuar han buaipui tih te kha ka lo dawn a nih chu. A chhan chu a buaithlak ve dawn lutuk a, a chhan chu hei ruihhlo ti miah lo ah pawh nupa chu a inphut te hi na duh nia, khatiang ah khan engtin nge khatiang ang rui chung si khan engtin nge i khawsak chhoh a harsa ve em? Tah chuan maw kan nu hi ka fak nem em chu maw? Khatia kan inneih chhoh hnu khan fa pakhat kan nei tawh tih hian I kei lo zir zawm duh avangin lab technician hi training chhunzawm leh ka duh a, training chhunzawm leh tih la training ka duh a chuvang chuan ka ti phaiah test pawh ka awm san leh nia chuan amah hian a lo awm a kan la indang lo a chu chuan maw chung te chuan ania ka nu chu ka fak khawp mai chu lo a zanah ni se a nau pa chung min zawn lawp lawp maw amah hian nau kan fa upa ber hi piang tawh sia Chulai karah chuan pawchung hian mi rawn zawng lawp lawp a, chutiang chuan a tam mai. Thil tam tak tiraw. A nih leh nichinah khanin chu OST kha i inla chho ta a, i harsatna tam tak khami karah pawh a la awm ta a. Chuan khatah khan OST i inlaknaah khan maw i chhungte support chu i ruih lai chang pawh ni dawng ta a ni. Chuan treatment i inla chho ta a, treatment i laknaah khan engtin nge i chhungte hi an pawimawh em? Hei, nupui nei hma chuan nu leh pa hian pawimawh, Pathian tih loh chuan nu leh pa an pawimawh ber a ka ti. Mahse nupui nei tawh hnu chuan kan nupui te hi nu leh pa ka dah hniamna ni lo se, nu leh pa te ai hian kan nupui te hian pawimawh in ka hria. Tai chuan maw? Chu chu keimah experience ah chuan ka Niin ka hria. Nupui te in pawimawh zawk in ka hria nu leh pa te aiin maw. A nih leh maw OST ah khanin tikhanin treatment te in han la chho ta hei OST treatment lak danah chuan kan hria ang a nitin in kal te lo ngai ta a ni. Chuan mahse Mizo te chu chawlhni serh te kan nia tiraw Saturday te pawh office in hawn loh ni te lo ni ta damdawiin i lakna kha damdawiin base te lo ni bawk si lo nen khan ka tlaiah khanin engtin nge chhungte koh hun te pawh lo awm a tiraw khatiang ah khanin engtin nge in nu hi Chhangchhe chung chung te pawh khan kal ve lawp lawp mai ami engtin nge support a pek che? Kal ve e, kal ve nasa lutuk. Chu sawi ang deuh khan kan ka lak tir hian i fa nei tawh a ti mai ang kan fa tet lai atanga khatia la chho kha kan nia. A chang chuan naupa chungin maw a chu sawi ang deuh khan chhungkaw khawsa thei kan ni lo a. Chang chuan kan veng Ainawn veng a nia, Ainawn veng atangin Chamari hian kal chu hla lutuk. Chungah te chuan taxi in kan kal dun a ti khan maw? Nau pa chungin nau hruaiin, nau hruai lo chuan a kal thei loh keini chhung ah chuan khatin khan ah min kalpui nasa mai. Chuan chu a hma chuan nitin kan han kal a, chuan Sunday Inrini a Sunday mi tur kan han la lawk ta. Khatiang ah khan chuan Inrini hian chuan kan nui kal ngei ngei a ni. Chhungte kut lo ah kha chuan a pek theih si lo a tiraw. A nih leh chu chu Inrinni dose te kha Sunday dose te in han la chhuak a, a kalphung ah te kha chuan in lo in pek thlap thlap chhungte kut atanga dawn thlap thlap tur a lo ni ta in lo eng nge in ka ah an thawn sak ngei ngei tur cheu ni tih te kha a lo ni ta a ni OST kalphung ah chuan. Khang ah te khanin i in nu khanin a monitor tha che em? Tha khawp mai hetah hian chuan maw Sunday zingah hian min pe thlap thlap amah hian a kawl a maw. Nangman kawl tum kha i tum chuang lo a ni maw tiraw? Khati lai khan chuan aw kawl lo reng reng. OST in la chho a tikhanin i in nu support na te i chhungte support na nen tha takin in la chho a mahse karah te pawh han buai zeuh zeuh te a awm a mahse tunah in la tha chho leh ta a chuan kum 13 lai mai in lak tawh ah hianin OST i lak hma leh i lak hnuah enge i nunah danglamna lo thleng tam tak sawi tur i neih ka ring a chungte chu min han hrilh leh thei em? OST ka lak hma hian chuan ni a sawi ang deuh khan Chhungkua leh khawtlangah pawh ti mai ang, min min hmuh dan a dik loh bakah keimahni kha kan dik lo hrim hrim te mai ang kha kha a nia. Hei entir nan khawlai mi va ruk ai chuan eng nge inchhungkhur han hralh mai, inchhungkhur thil han hralh mai te kha aw kha kha kei chu ka hrat chi zawk kha a nia. Hei nupui te thil ni se an puan tha ang chi te, tiang chi te kan han ti ral A chang te phei chuan fate thawhlawm thawh khawlh bawm te pawh han it rum rum chang kha kan nei nia ti mek maw? Khatiang khan a fate khawlh bawm kan han ti a kan hawn sak mai dawn maw ni aw tih rilru vawng a kher kha chu kher chhuk kha chu a harsa lutuk chu ai chuan la chhuak mai la vai hian tih rilru kha maw hang te kha kan nei thin a kha kha nun kha chep khawp mai a ti mai ang kan damdawi tih thin lai chuan. Chuan mahse lehlamah chuan ni a rei ve deuh hlek tawh a kan lo tih lohna hi Pathian zarah chuvah chuan han sawi sawi tur tam tak awm laiin kan theihnghilh deuh then ve tawh maw chuvah chuan sawi thiam chu har khawp mai. Chu fate thil pawh it rum rum khawpin tikhan kan in han awm chho ta, nun te a chep dawn lutuk ta, pa dinhmun atang phei chuanin ih chi pawn man a nei sia tiraw khatiang ang dinhmun kha a lo ni chho a, eizawnna kawngah te a nih leh ah in indan hma te in indan hnu te eizawnna kawngah te pawh khanin ih damdawi ringawt i tih lai kha chuanin ih harsat chang engtin nge a awm ve em? Sum leh pai a hek viau lo maw? Kan indan hma, kan indan hian chuan OC ka la tawh ta maw? Chuti chu ni rawh se OC hi la lo ila chuan kan indan theih ka ring lo. A chan chu, a chan chu damdawi ka la tih thin lai kha chu ni se kan indang miah lo. Chuan OC kan la chho a khatia kan han indan chho tak ah khan mahse chu kan indan tirh khan OC chauh ka ti ka ti ka ti lo ania khami a pawlh mix kan tih ang chi kha chu entir nan AP kan tih ang chi kha chu ka la ei pawlh reng mahse kham ka te chu a man kha lo tam lo a ti mek maw ka ti ang chho khan kan han awm a pa dinhmun pa ber dinhmun kha kan ko a inghah tak ah khan chuan Ka tho loh chuan ka nupui fanau ten an ei theih ei tur a nei dawn an tih kha ka rilru khan a awm. I rilru a fim tiraw khami ah khan rilru an fim chho a in in ngaihtuah chiang a tiraw i a nih leh damdawi i tih lai ni ta se chung chu i ngaihtuah chhuak i ngaihtuah chhuah i ring em? E teuh lo mai kha ka chu maw i a thil thei a ni lo damdawi ti chung chuan maw chhungkaw enkawl theih loh chu chu a ni tawp. A nih chuanin tikhanin regular takin i eizawnna lamah te pawh in tang chho a, tikhanin mix chung te pawn i an en rem chung che pawn in ti chho lawp lawp ta a ni. Chuan OST te in la chho a, chuan a nih leh ngati nge mix atang chuan mix lo a pangngai takah chuan engtin nge i luh leh dan, engin nge i rilru thlak kan ti teh ang. Eng nge chhan ni ngawt ka ti thin a tun hmunah hian zan ka mut dawn te pawh hian a that lo tih ka hre chho. Chuvang chuan step by step in hma ka sawn niin ka hria khami tum ruhna kha ka rilru hian a awm a maw. Mahse vawi leh khatah chuan khami kan lo mix tawhna thin kha a nghei burh theih chuang loh ti khan aw tluk aw ti khan kan ti chho a tawpah khan chuan Kan kalsan ve thei mai khami mix kha maw? A nih leh chutah chuanin thawktute pawn counselling tam tak te an pe che anga a that lohna te pawh tam takin an hrilh che ka ring a. Chungah chuanin kha damdawi i lo mix avang khanin nangmah taksa a harsatna thlen eng emaw han sawi thei i nei em? Pathian zara ka van neih nem em chutah chuan hei thenkhat chu an han mix a, chuan a tuk an han tih loh hian hei kaih ang deuh te hian an awm thin hi maw? Khatiang chi kha khatiang kha hei ka thiante ah pawh khan an awm nual thin a, kan thut lai kan thut dun lai ngei ngei pawh a khatiang a han awm tat mai thin khan awm a, mahse kei chu ka van neihna chu khatiang ah khan vawi leh khat kha kha ka hlau tlat a khami thil kaih ve kha maw? Kha vang khan vawi leh khatah. Entirna. Ka nghei tawp lo, tlem tlem in tikhan ka step by step ang khan ka kal a maw. I ti tlem ve zel tihna a ni maw? Ka ti tlem zel aw. A nih leh maw, i mix lai leh i mix loh hnuah chuanin nangmah ah i hmasawnna a awm em? E awm teh reng mai. Tlai kha min hrilh chiang leh thei em? Chu chu tah hian maw mix i nakinah min la zawt dawn em ka hre lo a. OSC ruih theih chuti khati tih te thleng hian an sawi thin a. Hemi khatiang sawi ho khan chuan a mix an hmuh vang mai mai a nia, maw mix hrin an hmuh vang mai mai a, OSC ruih theih an ti a. I khatih lai khan i hei taxi te ka khalh a, khalai khan maw ka mix hrin lai khan i Muthlut duar duar chung hian ka khalh thin a, ka tih lai khan chuan nia OSC rawih theih te pawh an ti mai thei a. Passenger tan pawh va lo awm dawn ve tir rawh. Ka ti ang kha a ni thin a. Mahse tlem tlem a khatia kan tih loh chhoh hnu a tia ka englo chhoh hnu hian chuan tunah pawh hian mi tam tak ka tia OSC a ruih thei alawm an ti ho hei ka hmelhriat tha tak tak ho an an sawi pawh hian maw ni leh OSC a ruih theih in tia ni leh kei hi rui hmelin min hmu ngai em? Ka tia hei ka zawt thin a maw? A chhan chu dose dik taka OSC an lak chuan OSC hi an tak an hmelah hian rui hmel hi hmuh a lang ngai lo. An lo mix a kha an lo hmuh thin avang khanin ih a ruih theih tih khanin sawi hi a tam nia kan tawng fo ang a, nangni pawn in tawng fo ang a ka ti laiah khanin thirtute pawn kan lo hriat atan ih OST hi doctor in a ih an dose tur ang I assessment fel fai tak a mihring a zirin maw khatiang anga i kar khat te en dikna hun an nei thin a ni, stabilize an tia khang hun chhunga i an lak a, tha taka doctor thu anga an lak chuanin an rui lo a ni tih kha thlirtute hianin i hei a proof na hetlai kan hma a awm a tiraw kha kha kan lo hriat atan kan sawi nawn leh duh a chuan A nih leh he OST hi kum 13 ka la tawh i ti ta a ni. Chuanin a nih leh OST hi i awm awm ta lo se kan tih nge OST hi lo awm ta lo se, lak tur lo awm lo ta se tunah hianin i khami tun khami eng nge i lak tan tir atang leh damdawi i tih tan atang khanin han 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 chhut ta ila tiraw OST hi lo awm ta lo se Tunah han tia kan chhut dun hi i ring em kan ti teh ang. E, ka ring lo khawp mai. Chumi piah chuan maw a kan nunna ah thu kan nei lo a. He khawvelah pawhin ka awm ka ring tawh lo chutiang khawp chuan ka ti thin ka ti thin. OSC keimah chuan maw ka nunah hian hemi i drugs bawi ata ka chhuah theihna chhan hi chu a bul berah chuan Pathian hmasa berah chuan Pathian ka ti lo thei lo a. Chuan a pahnihna hi chuan YC ka ti tlat keimah chuan maw. Kha Pu Tetea kan han titi bawrh bawrh a tiraw khatah khanin kan thlirtute pawna ih kan beng verh zawng tak tura ka rin a chu OST hi a ruih thei a ni tih ang chi te khang ang kha inhnialna hi a tam khawp mai a. Chutlaiah chuanin thlirtute lo hriat atana pawimawh tak mai ni a lo lang a chu ih OST hi ruihhlo ngaite Ah enkawlna damdawi maw addiction ngawlveina kan tih maintain na a treatment maw a enkawlna damdawi a ni tih kha ih a chiang ih hle in ka hria a chuan chu bakah chuanin ih addiction kan tih ngawlveina hi ah non communicable disease kan tih natna inkaichhawn theih loh ih ho zing category ah hianin dah a ni a chuvang chuan chutiang chiah chuanin hei Kan natna inkaichhawn theih loh, non-communicable chronic disease kan tih natna benvawn ni si, inkaichhawn theih si loh, BP sang leh zunthlum chu Mizoah tam tak kan awm a kan hria a, ih khatiang ang tho khanin ih addiction a hi enkawl a dam chhunga maintain ngai maw treatment mamawh a ni a, chutiang chuan zunthlum kan tih te, BP sang kan tih te damdawi kan ei ang tho khan ani pawh hianin i OST kha i nun pangngai hmanpui nan i a lo hmang a, BP sangin a a BP sang damdawi a ei loh chuan i stroke te pawh i a nei thei a, hmawh natna hrang hrang thihpui theih tam tak i kha a nei thei a, tin zunthlum pawn a zunthlum damdawi a ei loh chuanin ah. Kal thleng a tichhe thei maw? Taksa a kan organ pawimawh zawng zawng kan mit te thleng a tichhe thei natna ih a kai chhuak thei a. Chuvang chuanin kha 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 damdawi nitina a lo ei mai khan ani pawh ah thil dang hlauhawm lakah a inveng ang chiah khan ani pawh hianin OST kha nitin a lo ei a. Ih chuvang chuan addiction ngawlveina kan tih avanga taksa Rilru leh thil dang zawng zawng chhungkua te, khawtlang te, tin dan bawhchhiatna chungchangah te, sum leh pai zawnna ah te, mihring kan nihna anga kan mawhphurhna, pa kan nihna, nu kan nihna a ni emaw, khatiang anga khawtlanga kan mawhphurhna zawng zawng te ih a tih theih loh thin ih kha a lo tih theih phah a. Chuvang chuanin OST hi thlirtuten Ruihhlo ngaite enkawlna damdawi a ni tih kha ih kan inkawmna atang pawh khanin ih kan lo hriatthiam ih ka beisei a ni. Chuan Pu Tete kan zawt leh chengah ih tunah hianin damdawi ah i tih tawh hnuah rei tak OST that takin ti hian i lo la chho a. Chungah chuanin tunah hianin Khawtlangah te, Kohhranah te pawh eng eng emawni nihna han chelh neuh neuh leh hmasawnna hma i tih ngai reng reng loh tur, damdawi la ti ta la i tih ngai reng reng loh tur te pawh kha i lo nei mai thei a, chungte chu min han sawisak ta che. Nia. Sawiin thlahrun awm duh thin khawp a. Inthlahrung lo ang. Pathian zarah nia. I keimah bikah phei hian chuan Pathian hi min hmangaih bik a maw ni aw ka ti thin a maw Kohhran leh khawtlangah hian. Tah chuan ka sawi duh chu kan Kohhran te hi ka fak lo thei lo. Zuala mi mi veng Kohhran ka sawi lo a kan veng Kohhranah bik phei chuan mi hi an hmu thiam khawp a ti mai ang. I a neuh leh hei rawngbawltu a hetah sang tak chu han chelh lo mai la ti mai ang maw. Kan thei ang tawk ah hian I mawhphurhna min pek hian tuma hei tui ti hian Bible Society ah te hian min committee ah te min an dah a, chumi piah lamah Christmas committee ah min dah bawk a. Christmas committee min dah tirh phei chuan kan upa te hnenah pawh ka sawi a, bial hei Christmas committee chuan bial min han neih tir a maw, thla tin hian kan han khawn a ti hian. Tah chuan ka rilru a ka nih tirh phei chuan kan upa te hnenah Pathian min hun hi mak ka ti khawp a ka ti committee na ka sawi chhuak a. A hma chuan nachina kan sawi ang deuh khan chhung leh khat te pawn min rin loh sum leh pai chu Christmas committee ah phei chuan sum khawi lo ngai a. Chu tak chu min han dahna hmasak berah khan mak ka ti khawp a Pathian Pathian min dahna hi mak mang emaw ka tihna chhan a ni. Manah chuan sum leh pai a rinawm lo reng reng a khatia awm thin kha. Aw khatiang chi kha nih lai kar a Christmas committee ah sum bial vawng tur a maw bial a vawng tur a min han ti a min han ti chho ti mak ka ti khawp a hei te Pathian hnathawh Pathian remruat leh Pathian in min fiahna ah ka ngai ti ti mai ang chuan Bible Society ni se ti hian min ti chho a chumi piah lamah khawtlang ah ni se hei A sum khawih chi ri tei lo te min han nih tir a maw? Khawtlang te pawn min han en thiam khawp a. Chuvang chuan kan veng hi chu a ka fak lo thei lo khawtlang hruaitu te leh ti mek maw party a party thlengin a ni. I a kohhran party thlengin kan hotu te kan hruaitu te ka fak tawp tih angah chuan maw. Chhungte support chauh ni lo kohhran khawtlang atanga support na i OST program leh tin a ngawl ve na hrim hrim hian a mamawh zia leh khatia ang atanga support kan dawng kan dawng a nih chuanin i rah tha a chhuah zia kha i nangmah hianin i proof chiangin ka hria a i a lawmawm ka ti a i thlirtute pawn hei hi kan rilru ah lo nei ila chuanin i heng zawng zawng i Lo thleng tur hianin Pathian a pawimawh zia nangmah pawn i sawi a, i Pathian a nih leh mihring chuan i lo tum ve nasa tawh thin ta, Pathian nen tin sawi leh sawi hnu mihring kan lo tang bawk a tiraw, Pathian lamah nasa takin i tang bawk a nangmah pawh tin Kohhran khawtlang chhungkua support na khang zawng zawng kha i a ruala a tan chuanin i a lo effective hle maw i hmasawnna I nasa takin i a lo thleng thei a ni tih kha i a lang chiangin ka hria a, i a lawmawm a kan lawmpui tak zet che i a ni tih kha i kan sawi leh duh bawk a ni. Tikhan thil tam tak kan sawi ta a, i Enge i harsatna tawh thin te, hmasawnna te, tin tluk leh ding awn hun lai te tiraw eng eng emawni nangmah phei chuanin a fiamthu takin han sawi dawn ila nuihpui bawk bawk tur te pawh a awm tawh ka ring a tun hunah hian khangah khanin kan sawi zawng zawng bakah khanin thlirtu tena an lo hriat atana i induh hemi OST chungchang a ni emaw nangmah nunah hrim hrim khati angah khanin sawi belh duh i neih te min han sawi sak ta che. A thui deuh hlek mai thei a, a thui lo mai thei bawk a. Ka thalaipui te he tuna rih thit thil a ti mek te bula ka sawi duh chu nia, kan hun hmasa lam te ka ngaihtuah thin a kei pawn Nechin a nia i min zawn ang deuh khan ka sawi loh tam tak a awm a, ha tlem thenkhat te phei chu nia nuihza thlak tak tak te a ni hei. Tah chuan kan sawi duh chu thenkhat hian sawi hetia an hun kal tawh te han sawi chhuah hi nuam an ti lo thin a. Mahse kei chu Pathian ropui nan leh hemi OSC ti mek maw ka thalaipui ten hlawk nan an lo hmang thei dawn a nih chuan tiin kei chu sawi hi ka hreh lo ka ti thin a. Chuvang chuan ka theih nana hian ka sawi thin a, hei kan hnathawhna hmun thleng hian i ka sawi tam khawp mai. Chuan hei kan hun hmasa lam pakhat lek kan sawi duh chu hei Vishal te hi maw Vishal te saw Hetia Aizawla Vishal an dah nu te pawh hian ka kal tha duh vak mang lo. A chhan chu phaia kan awm laiin kan lehkha zir lai hian kan rawk ve nasa thin a ni. Damdawi man tur khan maw a chhan chu rawk tih la hei khu lamah te chuan Eng nge inthlakna te room hran a lo awm a ti mai ang. Tiangah khan kekawr te pali panga kan han la lut a maw tikhan ih kan ha chhuak teuh a tikhan khatiang khan kaw ti sa ni se kan ha chhuak teuh zel a khatiang khan kan awm chhung khan thawm thawmhnaw tih te chu kan ngah thei ni khatiang khan kan awm thin a chu chu sawi nachina ka sawi kan sawi chhuahna chuan chu Tun hnuah khalai dinhmun leh tunlai tun hnu lo danglam tawh zia ka sawi tun a chhan a nia. A chhan chu khatiang khan rinawm lo reng rengin kan lo khawsa ti mek maw kan damdawi tih thin lai chuan khatiang khan kan lo awm thin a. Kha ka tunah pawhin ka thalai pui te kan sawi duh kan sawi chhuah duhna chhan chu damdawi kan tih thin lai chuan thil ruk tih te khatiang kha a keng lo theih lo thenkhatah chuan maw mahse ih tuna Hetia Pathian zara kan han tih tawh loh hnu hian chuan kha ka chu OSC kan han la chho a, OSC kan lak atang khan nia ih kan fihlim nghal bur lo, kan felfai nghal bur lo. Amaherawhchu chu zawi zawiin chu OSC kan lak tir a, nachina ka sawi ang deuh khan ih kan han mix chho leh a, khati chunga kan han kal tau kan han kan han tlan viau pawh khan nachina ka sawi ang deuh khan a thawk tu te ih hi ka fak lo theih lo ka tih thin ka tih ang khan a thawk tu ten min han en rem a, chumi piah chuan hetah chhungte ah ni se kan nupui ten an min han eng nge niang min han support na aw support na kan han dawng tha a. Ainawn veng atangin nitin Chanmari a OC ka la thin a. I a kalna ni se a harsa a ni. Mahra chu chu lai karah chuan chhungten, nupuiten i min han support na zarah kal tau tau hi a pawimawh khawp mai. A chhan chu nachina ka sawi ang deuh khan kan tlemin kan lo mix leh a nih pawn hei hi chu Vawi leh khatah hian nghei hi har a ni. A dik a dik chuan kei pawh nachina ka sawi ang deuh khan enge i OSC ka lak dawn hian ka rilruin damdawi kha a hne hian ka hne tawp ti mek a lak atanga chhuah zalen kha ka duh lutuk. Mahse chuti chung chuan OSC ka lak atanga thla hnih khatah khan tikhan i enge niang i ka mix a ni. Chu a enge i a kalkawng kha har a awlsam lo. A chhan chu lunglenna te lo awm a, chu sawi ang deuh khan na chu tah chuan kan sawi duh pakhat chu damdawi kan han tia kan han nghei chho ah hian i hemi a suffer lai te kha tiang chi zawng zawng kha enge i A hreawm chu hreawm khawp mai, mahse kei chu chu ai chuan a hreawm ka tih chu heta thani thathum hnua nun khuarna ti mai ang. Kha kha mi mi zingah hian kan hlim tawh lo. Tih tih chhinna hlui. Hei spot hlui kal pel te pawn lung a leng thei te an ti thin tiraw syringe hmuh ringawt pawn lung a leng thei tih te kha a awm tlat a ni tiraw kha khan i lung a kuai ve ngai ngai dawn ni maw khang ho kha chuan. Chu mai piah lamah chuan maw hei i nupui fanau te an han hruai a mi tam tak picnic spot ah te hmun hrang hrang ah fa eng nge park ah te an han kalpui a tah khan hlim em em in an awm a mahse chulai karah chuan keini chu ti mai ang Kha hetak kan damdawi lo tih thin kha mit tel lo khan chuan khawharna kha awm tlat kha lai kha hreawm ka ti thin a. Mahse chung chi chung zawng zawng chu chu i ti mai ang i awlsam takin kan kalsan lo chulai karah chuan chung chung zawng zawng chu kan tuar peih chu ngai. Chutiang chiah chuan he thil OSC kan lak hnuah pawh hian kan lo mix leh nih pawn Kan nupui te, nupui la nei lo te pawn nu leh pa ten maw an en rem an en rem thiam hram hram a pawimawh hei hi chu. A chan chu vawi leh khatah OSC an lak avang khan an tha nghal vek dawn lo. Khatiang khan lo mix sang nei mahse an nu leh pa ten an en rem hram hram a, an nupui ten an en rem hram hram chuan a tawpah chuan ti mai ang he i ruihtheih thil atang hian chhuah hun hian nei ngei dawn. Khatah khanin ka rilru lo awm leh daih a chu i chhungten min lo en rem a, chhungten min support a, ka tlai khan nangmahni pawh kha i pawimawh viau lo maw, thu awih theih te kha ngai ve viau lo maw chang hi chuan ka ti. Entirna nu leh pa te pawn i eng nge ni tih tur te pawh min han hrilh ve a, nupui te thu han awih viau te pawh kha ngaihchang a awm ve thin lo maw. A pawi awm a maw, mahse chutah chiah chuan kan nupui ten an zir chuan kan awih lo thei lo. A chhan chu thinrimin A tukah thinrimin min ti bur bur se, min hau nghal bawrh bawrh se, mipa chu kan lo inti pa maw luhlula nen, runluina nen a kan nupui ten chutih chu min ti aw mai mai a tih kha a awm a. Chuvang chuan zaidam taka chu chu lawmna chin a ka sawi ang deuh khan kan nu hian vawi khat mai aw ka vin hian min vin lo. I entirna thinrim chang chu lo nei ve thin, amaherawh chu zanah te hian mut hmunah te hian tha deuhin min ti a, ti mai ang maw tawngkam tha deuhin a ni lo pawn a tukah hian ngatinge nizan chu ti kha ti ti ten khatiang khan tawngkam tha deuha min tih khan chu keimahni hian inthlahrunna a awm a maw i a tukah hian inthlahrung deuh hian ah kan luk rui leh nge nge thin a amaherawh chu khatia kan ruih chung pawh khan ti mai ang i rilruah hian kha kha cham lo thei lo a tawpah chuan i he Ruihtheih thil bawi atang hian chuan kan chhuak ngei ngei. Taimak te pawh kha pawimawh dawn ni chu tiraw ai nawn atanga Chanmari han kal vang vang reng mai kha chu kan ngaihtuah thin a, a thui ka tia bus lo awm rem chan loh te pawn taxi a kal te ngai sum leh pai te pawh in inseng chho ve anga nasa takin in inseng chho dawn a ni tiraw tisa leh eng nge ni taksa leh eng nge theihna zawng zawng in pe a tin chu bakah sum leh pai tam tak te pawh insen Ih ka ring a, a kal nan te pawh. Mahse khati laiah khanin ih nangmah ina a rah chhuah hi ih tikhawp hianin ih a thatna vawiinah hei ti hian kan hmu a. Ih kan lo hmuh mai bakah hian nang phei chuanin i nunah sawi tur tam tak i nei ka ring a. Chutlaiah chuanin umm nangmah pawn malsawmna tam tak kha i dawng ih he program ih eng nge ni OST program atang khanin i dawnna te i insawi a ih Rilru, thlarau, taksa, khang ang zawng zawng damna kha damna famkim nang chuan i chang niin ka hria a, Pathian atangin support na eng nge Pathianah te i nasa takin nangman i i pan niin ka hria a, chutlaiah chuanin khang zawng zawng kha a tan rual a pawimawhna te nangmah atangin kan hmu i a ni a, chuanin khang zawng zawngah khanin i He program ah hianin a nih leh mite hi lo lut ve se e enge harsatna te lo tawk ve ta se khang ang kha i engtin nge nangmah atangin an lo tih dan tura kha i tlem min han sawi sak leh thei em? Kan thianpa sawi ka hre reng thin a keipawh hian innghah nan innghah nan ka tia a dik ang chu ka hmang a maw? I kan thianpa na sawi chu Middle Bartimaia kha Lal Isuan a tihdam dawn khan thuin tawngkamin a tidam miah lo. I hlum a la a, a chilin chir a siam a, chu chu a mit a bel a, chuan i kha ka dampui nan a hmang a ni. Chutiang chiah chuan keiniah pawh hian ka tia, he OST hi maw Pathianin drugs bawi atanga kan chhuah nan min hmang. Hmanrua hmang. Chu chu kei chu ka ngaihdan a nia maw. I thenkhat hian tam takin chuti khati OSC chuti khati an tia an han sawi a, mahse kei chuan ka ti lo. Lal Isuan OSC hi damdawi ah hmang kei chuan ka ti tlat. Chu chu kei chu tun thleng pawh hian ka hmuam pawh hian ka ti thin a maw. A chhan chu Lal Isuan direct in mi ti dam lo maw kha kha mitdel kha ti dam miah lo. Chutiang chiah chuan keimah pawh hian chuvang chuan ka thalai puite ah hian ka ti a, OSC hi Lal Isuan tihdam nan a hmang thei maw he drugs boy atang hian chhuah zalen an hmang thei. Chu chu OSC hi dam chhung atana hmuam tur ka tihna ni chuang lo. Kei pawh hi kan ti teng tian zawi zawiin i doctor te rem tihna in ka down hret hret a, ka down hret hret tunah hian. Chu chu ka down hret hret a, a tawpah chuan nakinah chuan he OSC atang pawhin ka la chhuah Pathian min la chhuah zalen ngei ngei ang ka ti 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 mai ang. Chu chu i a pawimawh ka tia keimah hrim hrim pawh hian. Chuvang chuan zawi te te mahse vawi leh khatah OSC pawh hi ka thlah phurh chuang lo maw. A chhan chu lo thlah palh ta ila tih rilru te chu ka nei tho mahse kha ka zawi zawi hetia kal dem dem hi ka duh ka tia maw. Chu chu. Dawh theihna te tiraw eng nge ni taimakna te thuawihna te khang ang zawng zawng kha I he he OST program ah hanin a lo pawimawh vek a ni tih kha i i rawn sawi fiah chiangin ka hria a lawmawm ka ti a. Tah chuan ka inrawlh leh duh chu maw? I hmasawn tur kan nia i a hma han sawn tak tak chuan kan ti teng hma hma han sawn tak tak chuan OSC te pawh hi lo hnawk sak tih hun hi a awm a nia buai tak tak chuan OSC han lak te maw tiang te hi Enge chhungkua han buai deuh chuan enge chhangchhia han nih te, khatia thil dang kan hnathawhna maw chhungkua ei zawng tu an nih chuan han timing nei a han kal te kha buai thlak chang rum rum awm tawh mahse chutah pawh chuan i insiam rem thiam chu pawimawh khawp mai. Tih hram hram hi pawimawh aw hi chu maw hei hi chu pawimawh ka ti khawp mai. Ka rilru a lo awm daih a chu i thenkhat hi patient tam tak kan tih nge khangah khanin OST hi hna a nei loin OST zawk hian hna thawh tir cheu rawh se tih te kha sawi hi awm thin a ni thawktu te ah hian maw khang te kha ka rilru ah lo awm a kan sawi lang duh mai mai. Chuan maw pute te ka rilru a lo awm leh mai mai pakhat i tunah hianin i support i nei tha em em i support system tha lutuk i nei a ni i mi tam takin an neih loh kan tih nge chhungte tangte kohhran khawtlang maw engkimah support system tha lutuk i nei ta chuan khati lai khanin a ni support system nei chung hianin nangmah hi pawimawh i ti em engtin nge nangmah kha eng nge i pawimawhna kha tlaiah khanin insawi lang leh thei em? Nia a pawimawh khawp mai hi a bul berah chuan nia keimah kha a ni lo thei lo. Pathian Pathian kan ti a nia Pathian Pathian hian engtikah mah hna min direct in min rawn thawk a rawn thawk dawn lo ti mek maw? Helaia ka damdawi tih thin te leh i OSC lak chakna ti mai ang hei min piangthar ah aw lak duhna thinlung reng kha min pe reng dawn lo. Piangthar ah pawh i neih chiah hi nun hlimna i a pe reng lo kha tiang an ti ang deuh khan keimah pawh hian i tih hram hram tih ṭal ṭal a pawimawh ka tia keimah hian maw mahse chulai karah chuan tih ṭal ṭal tih hram hram kan tih karah hian nia chhungten min support na leh nupui ten min tih a nih loh chuan maw i a har khawp mai tho a hei hi chu chuvang chuan a ṭanrual a ngai ṭanrual chu ngai tak zet a ni. I kan ṭan rual loh chuan a harsa ang harsat pawh keimah hrim hrim ah pawh hian ka ti tih chu maw. Mahse chulai karah chuan nia a titu kha keimah ka nia, a tuartu keimah ka nia. Chuvang chuan keimah bul ṭan ṭhat leh hi chu a ngai ni tih rilru hi chu kan Neih vek hi chu ngai khawp mai. Awle thlirtute tunah khanin i Pu Tete-a kan kawm a, i hun tha tak mai kan nei a, OST chungchang te kan sawi a, ngawlveina chungchang te pawh kan sawi a, i Mizoramah chhungkua tam tak min run a, i kan rum a nu leh pa an tap a, i khawtlang a rum a, i sorkar pawh a buai a, chutiang karah chuanin i OST program ina i kan mikawm Pu Tetea i a nun tam taka a lo thlak danglam dan te kan ngaithla a, khang atang khanin OST hi i tha taka doctor tena i an prescribe ang, an ziah ang, doctor tena an en a, an tih dan ang thlap a kan lo ei a. A nih dan tur ang taka kan hmang a nih chuanin ih nun pangngai hman theihna a ni tih kan thlir ho a. Chuan chutah chuanin umm tuna lo thlirtu zingah te pawh heng avanga harsatna tawk tam tak te kan lo awm ang a. Chung laiah chuanin OST lakah hianin chhungte support na a pawimawh zia te kan ngaithla a. Tin, mahni tumruhna, mahni thuawihna te, mahni in Thunun theihna te a pawimawh zia te pawh kan ngaithla a, khangah khanin beidawng mai lovin centre ah enge kalpui lawp lawp an lo ngai a nih te, tin counselling an dawn hun a ni emaw, an damdawi lo laksak a ngaih hun a lo ni emaw, khang angah te pawh khanin nu leh pa chhungte heng harsatna lo tawk emaw, OST lo la chhungkua te kan lo awm a nih pawn, tin lo la la tur te kan awm a nih pawn khangah khanin ih ka zak an enge ni thawktu te pawh an zahawm zo zai tawh ih enge ni a lo tlu leh reng a lo ti enge ni a lo tlu leh reng a lo mix reng a kan fapa hian kan fanu hian ih kalpui te pawh a zahthlak zo zai tawh ti mai lovin ih OST center ah ih kan naute kha damdawi ih man to tak kha ih free of cost kan tih man nei lo khanin an lo ei tur kha ih a awm a chuvang chuanin mipui ten Hei hi kan rilruah ngaihtuahna ah lo nei ila, OST programme ah hianin heng harsatna hi kan ram damna atan te pawh a niang chu i OST programme hi lo hmang tangkai theuh turin thlirtute kan insawm a ni e.